Tui kan nei leh tawh lo tih fo hi i ning ve thin em? Tui dah khawlna tha kan mamawh a ni tiraw? Tuizem tha leh tlo em em. Daifim tuizem hi lo bel chiang ve la, virgin raw material hmang ngata siam a nih vang hian a tha bik em em a. A hmang tawh ten rei tak an hman hnua a that bik zia min rawn hrilh thin hi kan lawmna tikim tu ni. Zo tui thiang tak mai dahkhawmna turin daifim tuizem ngei hi lo hmang ve la. Liter zanga atanga liter sang thum thlengin duhthlan tur kan kawl e. Liter sang khat zanga leh sang thum bik hi hmun heh lo tura a tung sang chia siam a ni a, hmun awl nei zau lo tan a tha bik em em a ni. Tin, liter sang khat chin min dawr te a thlawnin kan deliver thei a, Zokhaw lama mite pawh an chhuahna counter thlengin kan dahsak thei bawk. Hei mai bakah hian septic tank leh tarpaulin kan kawl bawk a. Tarpaulin tui puan a hman chi pawh kan kawl tel bawk e. Daifim Enterprise, Ramhlun South, Contact, 98623 77450 96125 88763 8337 395 382. Pasal tha thang hreia thang hnuhnunga bung hnihna kan lo chuang kai ta. Bung khatna lamah khan comment a thahnem kan ngai khawp mai a, min ti lawmin min ti phur zak mai. Khawi nge thei ang tawkin kan chhiar leh mawlh mawlh ange aw. Thang hre apiang lawm nana an vawk talh zet zawng a ei zo khawp chu an inhmu zo chiang hle mai a, zingkar atanga rile luin a thenin ar an lo talh tel vei thul. Sial talh tel an tum erawh a khai a em em deuh mah mah e a tiin pa berin a khap ta chauh zawk a. Chutianga Thangluta te inah nau piang lawm an rik laih laih takah zawng an lalpa ber la insum thei bik hek lo le. Lal in rawn chhuahsan luah luahin Thangluta te kiang hnaihah mawng pawh Paw hruah mai hian a rawn tawlh nileng ve leh thak ta ringawt mai a. Tuala mak pa ho ten ei an rel mup mup a. Inchhung lamah erawh Lalpa ho a titi ho pui pui mai. Paupui lung lung hlawmin zupui bel an inchhawp tel kher kher bawk nen an rawl a ring tlang hle tawh a. Tu tawng mah chu an inngaihthlak sak tawn lo ni hian a lang ber zawk a ni. Thanghre apiang an lawm zet zawng an thawm an a laih laih hle mai a, a zak thei lo deuh zual apiang mai te rawn hnai rawh u tiin Thangluta au lung lung reng a. Zah tuar chak zual ho an rawn hnai a, vawk pum khat ei khawp ei zo tur khawp chuan in hmu zo hle a ni kan tih tawh kha. Thluai lah ni selang a inhliam hauh lo mai leh nghal a, Thanghria piang chhuak turin a chhul bawr vel a pawh fan sak chiam na kha tlemin a la na ve deuh hlek tih mai loh chu na dang em em pawh a nei hauh lo. Lalpa ho ho chuan Thluai che vel chuan fiam sek hlawm mai leh nghal a, amah Thluai lah ni selang a pasal thang lut a, mi a zawng a pa fiam thu duh ber mai a lo ni bawk a, innei awm chi takin lo innei thin an ti ang deuhin fiam dawl tak mai leh fiam thu duh em em chi lo ni ve kher kher bawk nen a khek leh raih raih thin a, tlem a An lu a han kai deuh hnu a, an lalpa ho a thluaiin han fiam a, tlem a rim nam deuh hlek a, an han fiam ta sek chu amah thluai ber chuan a ning ta deuh hlek nge maw ni dawn ni, a eng chu in hria ni maw tih pah a an kiangah thut hmun han rem sauh sauhin an lalpa leh a pasal te thian ho thu kual pat mai zingah chuan Thluai an pawt ve tak tak mai chu e, duh tawk a hmeichhia zawkin rawng thim lam an han sawi ve tak tak hi chuan mipa zawk hi kan hawi hai thin an lo tih zawng zawng Lal leh Thangluta te hoin an nei zo a, za lo zet zet hian he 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 an ti an ti tawh mai a, Thluai ber lah chu a ri par par tawh mai si nen A tawpah zawng Lalpa ber chuan, Khaih thluai, kan tlawm ni mai teh se. Nangmah chauh pawh kan ngam lo che chu nih hi maw? tiin a nui ta huk huk a. Thluai lah chuan, Khati dawn reng asin, engah inrak inrak lem ni tia nui ar ar chung hian inzo tak mai hian chet a la zui leh ta sawk sawk a. Ruai an han peih fel ta chu fatu lam te an rawn au lauh lauh mai a. Thangluta pawn khawi nge pa tak tak kan ni chho ta bawk a han tih kher pa lal a han melh chu Lalpa erawh ner leh sak tawh pawn lamah han chhuak sap sapin ruai an han kil map map mai a, nakinah zawng le mang ang tak hian thluai rawn au ta that that mai. Rang lutuk tak mai a Thangluta te inchhung an han tlan lut ta chu Thangluta thian sabeng reng a pek chuan Thang hre a, amah thang hnuhnung a ngei mai. Nikhat chauh mai a la upa chu satui hang a lo va barh ve pek hi lo ni a. Ani Thang hre lah chuan lo la lem dawk dawk thiam ve hek lo le, a lo hak nasa mai hi lo ni. Chu chu Thluai chuan a lo ṭe pui hlut mai a, ṭe pui hlut loh theih chi pawh hi ni lo hrim hrim, a hak na hle a niang. Tum hnih lai mai chu a thi deuh vang vang a rawn nung leh tlat zawk a ni. Chutianga hlim tak maia Thanghre piang chhuak lawm a, an rik map map na atang pawhin ni a liam leh det tawh a, Thanghre pawn thla thum hmel a rawn hmu chho ve ta tlat mai. Thla thum an tlin hi chuan nau an lei kang awk awk e. An tih thin zawng zawng chu rawn nei chho zo tawhin a thu vu vu thei tawh a, chu mai chu ni lovin mak tak maiin thla thum hmel a han hmuh meuh hi chuan a ha lah ni se a to deuh that tawh mai leh nghal a. Chu chuan ha ziauna hmunah hruai lutin a nu nen hnute an han inpe thin hrim hrim mai pawh hi An thawm an la thin thak thak khawp mai a, chhuat te hi a ri leh thuai thuai mai mai thin a, a chhan pawh thang hnuhnung a pek hian a nu hnute han seh hrual nawk mai hi ching thin, a chang leh pet fan dawr dawr thin a niang chu. Pi Thluai rak thawm hi chhuak nasa thinin thlah rawh thlah rawh thang nghal thlah rawh seh suh seh hlek suh tiin A au leh that that thin a, chutiang anga thluaiin thawm a han chhuah that that tawh hi chuan thenawm khawveng te pawh an nui leh hai hai thin a. Thangluta lah hian hmuhnawm ti em em mai hian tap lam atang hian a lo thlir vung vung thin a, a tha a tha, inseh lian thak law law rawh se, Nute seh an chin avanga an nute fawm ta ka hre ngai lo ve. A thu hrimah ta e zawng, kei aiin a dai thuk ngam tawhin a huaisen daih zawk a nih kha maw? Ka seh ngam loh pui a rawn seh chat chat ngam chu nih kha a, tiin a nui huk huk zel a. A fapa chu duh tawk mai a hnute a han hnek hnu a, a nuin a han pawm tir ve chang ni te hian mi seh hmang pasal tha a ni dawn a ni, ka fapa hi seh mi a ni dawn a ni tiin a nui kuk kuk a, nuam hi lo ti thei em em zel. Thla thum hmel a hmuh tawhah pawh Thanghrea a la tap miah lo mai chu. Mite sawi a hlawh ang reng hle mai a, a chhan pawh nau pianghlim chu an ṭah loh chuan a dik famkim ṭhin lo ve, an pian a fuh famkim ṭhin lo, hnawhtu awm ṭhin a ni an tih ang deuh hian ngaihṭhat lohna in a tuam deuh a, A pianghlim lah kha a tap lo mai ni lovin a chhartu Pi Bihkimi rum em em maiin a rawn melh chhuak kha a ni. Thang hnuhnung a la tap miah lo mai chu a chhartu Pi Bihkimi ber mai chuan a ngaimawh em em mai a, a ngaimawh satliah pawh ni lo, a ngaih a tha thei tawh thlawt lo zawk a ni. A tap lo satliah ni lova A rak pawh hi a rak chhin lo hrim hrim mai a, ngiang ngiau ngiang ngau pawh hi ti ngai lo hrim hrim a ni. Ni khat chu velh chhin a ngai a ni, kan nau a hi kan velh chhin ngawt loh zawngin rawl nei hauh loh te hian A lo piang chhuak a nih te pawh hi ka ringhlel rum rum tawh e a, tiin a zuk len chilh lawk a. Thang hnuhnunga awm ve mual mual thu tung ve ni nang thu sawp ve thei tawh chu a han sawi ta nawk nawk mai alawm le. Amaherawh chu chutah pawh chuan thang hnuhnunga chu a ṭah hian a ṭap lo satliah a ni lo, a ner pawh ner lo va. Eh pawh hi ti ri lo hrim hrim. Vel dan tur nia hriat na lutuk si lo ang chi zawng zawng a han beih ngat ngat pawhin Thanghreh chu a tap duh hauh si lo nen a mak hle mai ka ti an ti leh ngawt thin a. Aw rawl chhuak tur a nei lo va ni ring ru rum rum tawh. Nakinah zawng a nu hnute hne turin a nuin a han pawm chu tui ti tak mai hian Thanghnununga pawn hnute a hne leh duk duk tawh a. Chutia a tui vang lai tak chuan Pi Bihkimi chuan a va pawm kang ta lawp mai alawm le. Aw bawm nei lova a ngaih reng tawh zawk leh ngaihthat lohna tinrenga thlir Thanghreh chu aw bawm a lo nei na meuh mai. A hnute hnek tui em em lai phihsawn lawk a han ni chu a lawm lo hle a niang chu. A rawn tap ta mai alawm le. Tap zawng zawngah hian a va han tap chiang ber mai em. A rawl te lah chu an ring fiak em em mai leh nghal a, amah pawn pawmsawn lawp tu Pi Bihkimi chu a phak ang tawk hian a ham ve buan buan mai leh nghal. A bang leh mai tur a ngai a, Pi Bihkimin a nu kutah hlan vat a, ni leh tawh, ni leh tawh, rawl zawng i lo nei meuh mai ka ti, tunah zawng ka ngaih a tha famkim ta. Ka naua hian ropui takin kan vangkhua a la chawi nung dawn a ni, mi mak danglam tur a nih hi, tiin phur aw chhuah ta hial a. A nu kutah a han hlan leh hnu chuan hnute a hni leh ang a, a tap bang leh mai tawh tura an ngaih laiin a nun a han thlem a, a han awih ngial pawhin thang hnuhnunga zet chuan ban zai a rel ta reng reng lo. Han ban nghal hmak mai chu e, ka ha se hi ni ringawt mai. A uar hian a uar tulh tulh mai a, tuk thuan ei fel hlim te mai a, Pi Bihkimi chuan han vel tap a ni a, chu a tap chuan an awh rei em em khawp a, ni tlak thleng mai a awh rawk mai a ni. Chu thil kher kher chuan khawpum pui mai chu luah lo thei lo va, A eng a ti a, Pi Kimi pawh chuan han vel lui kher kher nge maw nih chu le? Thlem ban theih pawh ni lo chuan a, a tap hnang ang a, a tap hlum mai ang tih te pawh hlauhawm a nih chu le? Tiin a hriat loh lama an phun an phun hlawm tawh a. A ni, Thanghreh lah chu a uar tan tan hle mai a, a ri kak kak reng mai a, a khawbuai hian an buai nuai nuai a ni ber a, naupawm awn zawng zawng te rawn kal khawmin hnute tin te chuan han barh nawk nawk a, chung te lah chu tu mah lo hne duh loin a lo seh vawt zel mai leh nghal. A mittui te lah chu a dir hian a dir zur zur a, tui hna tha mi ang mai hian a put hian a rawn put chhuak zur zur mai a ni. Pi Bihkimi zet pawh Hreawm tiin a hawi lawl lawl mai a, a kum khawsawi a tling a ni. Tlema kum upat tawh hnu pawhin kha mini zet kha chu aw, ka thil tih tawhah chuan ka inchhir ber tum a la ni awm e a, a ti ve hial a ni. Chumi nia nasa tak mai a ni leng mai a, Thanghreh a thang hnuhnunga han tap chu kum thum a ni a. A khup duk chur khawpa a tlukna avanga eh eh a tih leh chu a ṭah chhunzawm lehna chauh zuk ni a, naupang mak danglam tak zawng a ni. Hun leh ni a liam ve zel a, khua lut khua pawn hma lam pan ve bek bek zelin an than pawh a zauh zel zel a zauh belh zel bawk nen bawhtu an nei nasain Pem hi an nei awl lo ti hi lang kan sawi sual tampui awm lo ve. In za nufa lek mai ni thin a kha, tunah zawng in za chuang dawr mai lo ni chho tawhin an lalpa ber lah hian fa neih tam lam hi a thupui ber a ni a. Nupa a insiam hmasa piang mai te tlawh kualin. A tam thei ang ber fa neih tur leh an fa neih tam luat avanga an ṭam dawn a nih phawt chuan a buh zem zen chawt mai tur te a fuih ṭhinin tlem a kum lama la nau leh la va lai deuh. Chutiang ang inah te pawh chuan a lut kual dun dun zel a, chu chuan chakna thuruk tur a ni tih a hre chiang em em. Pianpun lam hi a ngai pawimawh em em a, chutiang ang khua an nih avang chuan nau piang pawh hi an awm awl lo tih ilang kan sawi sual tampui awm lo ve. Thangluta te thian ho pawh an dan ngai te a inkawm khawm ve leh dial dial zel tawhin pa dinhmun luah sa theuh mai khan ni bawk a. Thanghreh a pawn thlasik tum thum a hmang chho ve fel tawh a, farnu kum khat mi Thangmawi a nei tawh nghe nghe a, tunah lah ni selang Thangmawi chhang chiah tur a nu Pi Thluai hian a pai puar leh tan der tawh a, an lalpa thu zawm tha ber te zingah Thangluta hi tel ve a ni. A khawhawi a nuamin Lalin Lal chinunga ka neih hi a ti ham ham zel a, mi awm thei tak chhungkua an nih nen khawlaili tak maia awm niin an sehuang te lah hi a lian tha hemhawm hle mai a, chhungkaw pa ber Thanghre Pu Thangkanga hi pafing leh remhre zet mai niin Sial an ngah em em chhan te pawh hi a fin em vang a ni a tih loh theih lo va, rohlu pawh hi nihna takah chuan an neih zawng zawng phawrh duh ni se lang an lal pawh hian check tlawk tlawkna tham a ni ngei ngei tur a ni. An lal ai hian duh ni se lang sial pawh hi Pu Thangkanga hian a ngah theihna rei tawh mai a. Amaherawh chu an lal aia sial ngah zawk nih hi a duh reng reng lo va, an lal aia ngah zawk thei dinhmuna han din ve leh hian a tal leh hluai mai thin a. Lal ai hian sial hi engtik lai mai pawhin pakhat te hian an nei tlem zar zar zel a, kan khaw chhunga sial ngah ber chu kan lal a ni, a dawt ka hauh pha mai awm e a Tiin a nui var var thin a. Chu a finna ruk chu a tupa hian a rawn chhawm chho zel ang em? Thangluta thian Sabengte pahnih Renga leh Lera te pawh fapa kum hnih mi ve ve nei ve tawhin an fapa te theuh pawmin an hman chang chang hian tual te hi an han khawchhung te hian han suar tluan ta mai thin a. Mi pa te chuan nau pawma tual han chhuah te in hreh thin teh lul nen an ni pathum zet hi chuan hreh reng reng lovin fapa kan nei a, pa dinhmunah kan ding alawm le tiin an ri ham ham zel a. A tawp khar nan Lalin lam bawk chumi ni ah pawh chuan an pan leh ṭham ṭham tawh a ni. Lalin lam an han pan zel chu Anmahni lo hmutu leh tawktu piang mai te lah chuan an chhanna hriat chak em em hian, Kha, nangni thian ho chu khawi lamah nge? tiin an lo zawt awl lo leh nghal a. Aah! Kan Lalpa fanu te kan han theh dawn a nih hi maw? Kan fapa in kan Lalpa fanu te kan theh dawn a nih hi! Arkawlh pawm ang mai hian an pawm ta nawlh nawlh mai thin a. A va mak thin e aw, a tu nge maw mihring te ar insual tur ang mai a theh theh ve ngai ni tia lo phun khum nawng nawng tawk pawh an awm nawk fo a ni. Lal kawngka han dai luh pah hian Ahem ahem hem patling rual kan lo kai e, fapa han neih zet chu kan chhang chhe thin ta riau mai a, dar lehlam a hniam bui mai. Ha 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 tih pah Lal inchhungah han inzui lutin Lalnu lo thu kiar ve leh luah tawh naupai nau hrin tep tawh mai chuan han melh tlang a, Khalah Lalnu a dai leng a sang sual a, a naupai lai lu a sang lawr tawte an tih sup sup che kha maw? Thudik a ni reng emaw chu kan rawn fiah dawn a nih hi maw? Nang lah kha I lo sang lawr lo hawi mai mai bawk si a, tia Thanglut a han nui sawng lam hawi chuan Chhemthei hi a rawn thlawk nghal fuah mai reng a. Chu zawng Thangluta rinsa nih miau avangin rang lutuk tak mai hian a han thle nghal zauh mai a, a hnung che a rawn kal khi sung reng a chal bawrah tak mai chuan a ri zui lawlh mai lehnghal. Chu veleh Renga chuan a fapa chu han pawm nghet sauh pah hian, Ai, a na lua ka ti, ka tlin lo tih leh lal chhuatah thal tual mai an rual zui zat bawk a. A pawm lai a fapa lahin a pa in a fiam fo thin dan a nih avangin a buan fiam leh dawn emaw ti ni ngei ang chu a bawh zui nghal ar ar mai bawk. Chu veleh Thanghria pawh a pa Thanglut a kuahna laka ta chu rang lutuk tak mai a put thla nghal zakin a pa renga nui huau huau chunga a fapa chhaia chhuata thal hual mai chu va bawh ve ngei tum hian a tlan phei ta vat a. Vanduai thlak lutuk tak mai hian chhuat dap tlem a lo pawng deuh chu a pal fuh phei ta lawm le. A pai phei nawk nawk a, pai phei nak nak a. Renga lam hawi a, han bawh phei rawk chu rual ta. A chal bawr tak mai hian Renga dawi bur an tauh fuh tawk chiah mai chu e. Patling zet pawh a thil tawrh chuan a deng fuh nak a deng fuh thawkhat hle a niang chu. Awi ka nu le an na lut tuk tiin a ṭe sin ta rut mai vial ngawl ngawl mai a. Chu zet chuan Lalnu chu za em em mai hian a nuih tir a, chhuatah a leng bat bat mai. A chhe vek lo maw? tiin amah renga chu kawm ngawl ngawl mai. Chutah Lalnu nuihna nuihza zual rawn reihin, Mai mai che hian maw khawi teh kha ti teh chia mami rawn nuihzat teh reng ni. A chhe tak tak em kan en ngat teh ang ti a, Renga vial ngal ngal lal nuin an hnaih fiam thu chu Renga na ti lutuk hlauthawng leh si chu in hup tut tut in a chhe lo, a chhe hauh lo, kal teh kal teh awi ka nu a na lutuk kal teh nang fapa pawh hring hlei thei lo, ka na hi lal Saingur chunga insawn rawh se a han ti leh hram chu. In la muk ru ve ang reng tak a lo thu lui ve hram hram. Lal Saingura pawh za em em hian a rawn phuh chhuak ta huk huk a, a khawn bawl te zinga a lal inchhungah ngat hi chuan a theih tawp a inhmuam up lui ve thin a nih vei tehlul nen Thangluta te thian ho in lal in an kai meuh hi chuan a inhmuam upna zawng zawng te pawh a bo zo leh thin. Lal fanu Thangluta nena piang rual deuh reng Thladet tum hnih a Thangluta umm Thanghria nena piang rual deuh reng Thladet tum hnih a Thanghria aia u zawk si pawh chu rawn hnai ve in Thanghria te chu a hmuh fo tawh hnun ni bawk a nel tak hian a rawn hnaih ve seuh seuh a. Han in awm lem viau na tur awm hek lo le tap lamah Naupang rual te an ri ve nak nak bawk a, chutiang karah chuan lal leh khawnbawl te zinga Thangluta te ho pawh ngam pah em em mai hian an thu leh far tawh a. An khaw hma lam hun tur te sep rawtui kualin thlasik tum sawm te kan leng leh meuh chuan kan khua pawh hian khaw thar kan kai te pawh tul mai ang ka ti. Hetiang ang ze la kan pung chak a nih si chuan tiin nuam ti tak hian an han ri barh barh a, chung zet zawng hetih hun lai hian thukhuh an nei nasa thin hle a. Thlasik tum sawm pawh leng leh pawh ni se lang khaw thar kai ngai map lovin kan hmun hma hian min la zo tawk hle a nih hi maw an tihna tluk a ni fo thin a ni. Chutianga hun leh ni Buaina leh harsatna lian tham tawk lo leh leido nei hauh lo te, ṭam tawk lo leh hripui tawk miah lo. Chutiang anga hun an han hmang chho zak zak ta chu thing delh loh, lung delh loh na fam chu Thanghnunga pawh, Thanghnununga te ho pawh hma lam pan ve zelin tunah zawng thlasik tum ruhna an rawn hmang kai chho ve ta reng mai a. Thanghrea pawh a lei kang tial tial a, a pu kiangah a tal tam tulh tulh bawk. A puin a duatna zawng zawng te a hrethiam chiang tawh bawk nen, tin a kum naupan ngaihtuah hian puitling rual zinga awm deuh chawt mai a nih avang hian a ngaihtuahna pawh hi a thui ve fu mai a. A pu hausak leh chung nun chu naupang te e ti lo hian a hre chiang tawh em em mai bawk nen a tawng tam viau lo nang a, a tawng chhuah chhun erawh hi chu a kha in a tlang sang ar mai zel. A nuin a han khap chang ni lah hian a pu ber ber hian khaih khaih khatin naupang an ti ngai lo ve. A pu in sial leh rohlu ka ngah zia a hre miau alawm le. Chapo thei a ni a, chapo thei dinhmunah a ding bawk a, chapo ve awm te pawh hi ni ngawih ngawih a ni, a ti tlat zel a. Nu ber hian khai a mak thin, khatin naupang an enkawl ngai lo ve, han ti ve bawk thin mah se lang. Khai Taia hi a chal atang reng hian naupang sual tur chi ni lo hrim hrim. A sual tur chi ni lo hi chu han vulh sual viau pawh tum ni ilang an sual tak tak thei ngai reng reng lo a nia. A tha lo tur chi erawh hi kawng dik tin reng pawh kawh hmu mah ilang a dik lo lam hi in thlang chut chut thin. Chutih laiin thu tha fah loh tur ka tihna erawh ni hauh lo a nia tiin amah leh amah chu han inthiam chawp leh zung zung thin a. Thang hnuhnunga zawng a tawng tur a pa in a tawng khalh zo vek a, a tawng tlem phah hle mai a nih hi maw tiin Pu Thangluta hian fiam fo thin a. Amaherawh chu Pu Thangluta hi mak deuh mai, ze mak deuh mai a neih tak a chu. Thang hnuhnunga'n thlasik tum ngahna a han hmang fel chiah kha a zia thlak ta riau mai a, a inla mi tak thar riau a. Fanu pawh tun dinhmunah chuan pathum an pawm lai nen pathum a nei ta bawk nen pa tak tak kan ni ve tawh a, kan nun ho lutuk te pawh hi kan bansan a hun ve tawh a ni, a ti tlat a. Amaherawh chu chu a ze ho tak mai erawh chu lan chhuah chang ni erawh a la tam hle thung. A pa renga fapa Ruala leh Lera fapa Kuala nen Inkawp zui chat tawhin an pan lai atanga inkawp, an pa te pawh thian sabeng ni ngat mai an ni a. An fate pathum pawh unau piang hmun ang mai hian an inzui chawt a, thlasik tum khata upa Thanghria hi Rela fapa, Renga fapa Ruala leh Lera fapa Kuala te hian an u en lo thei lova, An pan lai atangin an hruaitu en ti ilang a dik ber zawk awm e. An pathum te mai hian an inkawp chawt mai a, nileng mai an inkawm nileng thak pawh hian an inningin an inkham tak tak thei ngai lo va. Midangin kawm ve an rawn tum deuh pawh hian hmun ruak a awm tawh lo, lungthu zat kan ni tawh tiin Kuala hian a lo hnar hmak hmak zel a. Thian dang mamawh nin ti lo ve tlat naupang te ti lo hian ka pa te pawh pathum inkawm an ni a, keini pawh heti zat tur hi an ti hmak hmak mai. Mi awm thei fa thiau ti ilang a bul berah chuan Pu Thangkanga avanga Renga leh Lera pawh hi han kang chho zawt zawt te pawh hi an ni a, ani hian A tawm kangin a chawi nung chho tiin ang kan sawi sual tam awm lo ve. Chutiang ang mi chung nung leh tlema mi pangngai chung lama leng te inkawm khawm, chung mi fa te inkawm khawm an lo ni leh zel bawk nen an hawi deuh hlarh hlarh hlawm leh nghal a, se hnute lah ni se duh tawk ka in tur an nei theuh mai bawk a, chu chu an taksain a ngeiin an than a tha tlang em em mai bawk nen. An kut thlak te hi a na fu rauh hlawm leh nghal a, Sairawkherh nen nitin inak chhuak ve hnak hnak zelin an han them tlaw hlawm em em mai leh nghal a, chiang em em mai a, perh thelh tam ber te zinga mi an ni hial awm e. Sairawkherh han perh leh saihlum han hrual te, hlum han lak mai te chu an nuam ti em em a ni a. An sairawkherh perh lai lah hi tu mah hmuh an duh reng reng lo va, an phak tawk an zir ve ngat mai a ni a, perh fuh ni zawng kan la nei ve che kang an ti tlat zel. Tum khat an sava ve leh chu Rualan van neih thlak lutukin a tum ber tukhum vilik a perh thelh nasat luat a, a sir hlam khat vela tlaih ber lo fu ve chu a perh luhai ve hlauh mai a. Lei lam hawiin a rawn vir thla ta nak nak mai. Lei a han tla rit dat a, thlawh chhuah tumin a ri ta phar phar mai a. A thlawh chhuah leh hman hlau lutuk taka an pathum an han bawh rawn tak tak mai zawng e. An thawh chhuah meuh chuan chu tlai ber chu a thi nawn awn awn awm e, a per vek lo chauh a ni. Han chul mam leh thuak thuakin an hmaah chuan an han mut ngat mai a, hmuhnawm ti tak mai hian an thlir a, an thaw sak sak hlawm a, nuam an ti famkim hle a ni. Pasal tha kawng kan zawh tan dawn tlatin ka hria, tiin thang hnuhnung an aw chhuah ham ham mai a. Khaile, kan salak hmasak ber a nia zawnin i zawn haw ngat teh ang u aw, Puitling pawn sakhi te, sazuk te, savawm te sanghal te an kain an zawn hawng ngei ngei thin. Puitling tha awm tawk an that a, keini naupang pawn kan thal awm tawk kan thal ve ni mai a ni. Kan zawn haw ve ngei ngei tur a ni ti mauh mai si a. Sawi tawh angin kum lama u ber leh an hruaitu en ber a ni sa bawk nen an hnial ngam der si lo va le. Thingtuai te tak te maiah chuan Tlaiber pakhat chu Thanghreh chuan han phuar betin, Khawi nge in zawn hre ni ka hma kan hruai ange aw tiin an zawn fung chun chu a hma hruai ta lau lau mai a, a hnungah Kuala ten Kuala te pahnihin an rawn zawn ve bawk a, an inchhawk ve zak zak mai leh nghal a. Kawtchhuah thlen dawnah zawng Thanghreh chhut dan a dik ta chiah chiah a. A awl chiah chiah ta a ni. Kawtchhuah pawh ding lo mai ang aw, hla do han chham kual vel zawng, han sem tham tak tak a awm lo kha maw? tiin an inti puitling lui vel te chu a thiante pahnih Luaia leh Ruala chuan hmuhnawm an hmuhnawm an tiin an ngaisang kher mai. Tlaiber pakhat zawn chunga khuan han lut ta chu A lo hmu piang mai puitling chin phei chu an nui thaw thaw a, Pa te siar, pa te siar ti a lo kawkin thenkhatin E khai kha, thang hnuhnung in van hlawhtling em em ve ti a lo ko lawng lawng tawk lah bo lo, a hma hruaitu Thanghreh lah chu a ngawi hmak maiin la mi tak em em a nui duh thak lo leh nghal a, Chung te hlei hlei chuan lawm zual em em a ni ang. Nu ho phei chuan kawkin an khek zui rawih rawih mai a. Chutiang anga in lam pana khuan han dai lut thuk zel chu in sawm bawr vel chuan pel hial tawh ang a, an hma zawn tual zawl zau laiah tak mai chuan hmeichhe naupang leh mipa naupang ho hian lo infiam nak nak mai a, helai hmun hi naupang infiamna hmun a ni fo thin reng lah tak a. Chutiang anga naupang lo infiam ten Thanghreh te thian ho tlaiber zawna rawn lut an han hmuh chu an han nuih nasa em em mai khawp a. Themtlaw rual ho chu kha a thisa em ni in chhar a tia lo au vei lawng lawng tawk lah bo lo. Chutiang anga rawn au nawm nawh au nawm nawh nawm nah tu te chu thang hnuhnunga chuan a ngai thei ta thak lo a niang chu a thisa hlir a lawmin ei le tia chhan zauh a rual ta chu ve leh hual kunga chuan Thanghreh tunah khan min chhang ve ngam alaw mitlawpa ka vel hlawm nang cheu chuan a rawn ti nghal ngawt chu Chhang ngam teh reng mai. Thang hnuhnunga hian chhan ngam loh ka nei lo ve. Hual kung enge ka chhan ngam loh ngawt ang che. Insial nei chhun kan se chalin kan se chal ka sik hlum tir nghal lo. In se chal cher nen nen tiin Thanghrean a chhang er ta er mai a. Ehehe min va han hmusit ve. Insial ngaihchhuang hle a ni maw? Tia rawn hnaihtu Hualkunga chu zam map lova melh letin, Chhuan tham kan nei miau alawm le, chhuan tham nei ve lo chuan chhuang ve lo mai ru aw, kal teh tiin amah a kalna dip taka rawn ding lui deuh ngat Hualkunga chu an nek sawn ve salh pek a, a kal pel fel awr awm e, Hualkunga chuan a lo hlau lo nasa mai chu niin. Khanglang che chuan le naupang kawl hrawng ti a au thatin amah hual kunga hi mi tam tak sawi danin naupang ngawh ngawl leh kawl hrawng insual hrat a ni hrim hrim zawk a. Thanghreh a. Hmalam pan mek tawh chu a bawh thlu ta rawp mai. Thanghrea chuan ṭan an lo khawh ve phat nang a, an hneh lo em em mai khawp a. Ruala leh Kuala ten Thanghrea chu rawn chhan ngei tumin chet an rawn la ve ta alawm le. Chu ve leh Hualkunga ṭhian ten rang lutuk tak mai hian an rawn beih rawn ta. A tlaw rual inkawm khawm tih tak an han hneh lo laileng khawp a. Puitling leh puitling insual ni selang ding chhuak leh tur pawh an awm hauh lo ang. Chutiang khawp chuan an hneh lo a ni. Ruala leh Kuala phei chu an tap per pur tawh a. Chutih lai chuan Thanghreh erawh amah bawhbet tlattu Hualkunga chu kuah ve tang tangin engtin tin emaw hian a rawn lehthal ta hlawl mai a. Chung lama awm fel chiah mai tia Hualkunga thianpa chuan A hnung zangah tak mai hian a rawn tum ta awk mai alawm le. Awi ka nu tia zawi hnawkin Hualkunga chu thi ang derin a bawh tlat a bawh ta thlawp mai. Ale ale a thi a thi niang a thi niang tia naupang dang au thawm chuan Hualkunga te naupang ve mai bawk an ni a, a ti thla bar ta hle mai. Rang lutuk tak maia rawn thu chhuak nghalin, Thanghreh, Thanghreh, Thanga, Thanga tiin kaih harh tumin a han sawi nawk nawk a. Thanghreh lah chu sawi vek mai a, a hmui te chu a rawn ti duk deuh ta ni hian a lang. Tui an han la a, an han leih vel ta lah chu a harh phah nan a hmang reng reng si lo va le. Hualkunga te thian zinga mi pakhat chuan, Kei chu ka duh lo, ka haw dawn, ka ti ni ve miah lo a nia aw, tiin in lama tlan a rual ta mai. Hualkung ber ber pawh chu hlauin a tlan chhe ta dawr dawr a. A thiante lah chuan han um chak laileng hlawm khawp a. Thang hnuhnunga chu thi ngei a ngaiin hlauhthawn luat avangin an lungphu pawhin thum rawn tluk tluk a, an thaw hlawp hlawp mai a ni. Chutianga Hualkunga te hlauthawng an tlan fel an tlan liam fel zet ah chuan Thang hnuhnunga chu a rawn thu chhuak hlawl mai a, Ruala leh Kuala pawn ehe i thi tak tak na nge an han ti chu thi nang aw ka hnanga ka thi der zui daih Ka thi der zui mai mai a nih kha. Tikhan min sawisa zui tawh lo mai lo, in na em a han ti daih a, na la ve, lo ti ve ve in ka pawr ve tehlul nen ka va han hneh lo mai mai ve aw ti a, Thanghrea chu rawn ding chhuakin a nui sawng a, Zawite hian insualah hneh lo mai ila, Phuba kan la leh ngat tur a ni. A thuhrimah mipa an tap ngai lo. In tah leh chuan ka kawm tawh lo ang chu, tia han zil a han fuih leh vel pah zelin in lam an pan ta. I pu kan hrilh dawn em? Thanga tia kual a zawhna chu hrilh dawn e le, kan hrilh loh ten le. In kan thlen dawnah phei chuan nasa taka bai vak vak tur tiin an tlaiberh zawn lai chu an chhar a, in lam panin an kal ta ṭham ṭham mai le. Umm, zanin atan chuan i duh tawk ve leh phawt ang aw. Pasal ṭha Thanghreh.